Awle kar bul kan lo tan leh a, tun kar chhung zawng kha crusade tur a nih kha kan hre tlang vek a, hei lawmawm hle mai a, inkhawm pawh kan khat tha thap thap khawp in ka hria a, i hma kal hma te tum tur a nia, amaherawh chu hma theih ngang loh pawn. Inkhawm loh ai chuan tlai kha pawi chuang lo a ni. A nihna takah chuan hnathawh bawk chuan hma theih loh te kha a awm ve a. Tunah pawh hian sumdawng mi te pawh kan awm mai thei a, office hnathawk te pawh tin eng emaw mahni hna laklawh taka thawk te pawh awm thei a. Kan tlai viau chung pawhin chaw ei hman lo a kal te pawh awm thei a ni. Chaw ei ta lo chu inkhawm banah ka ei mai ang tih te pawh awm thei a ni. Chuvangin hma tum chu tha a, hma taka kal tum tur a nia. Kan hma theih ngang lo a nih pawn inkhawm loh ai chuan tlai mai pawh ka hreh loh tur a nia. Ih ka sawi awmzia chu kan man vek ka ring a. Kar tluana crusade tur a nih vangin hma ngar ngar te chu kan tlin lo mai thei a, tin kar tluana zan tin inkhawm thap thap kha i kan hman kim lo mai thei bawk a, chuvangin chhungkua te pawh kha a crusade kan neih lai nia in siamrem tan tlan deuh a ngai si a, ti hram hram ilangin hei zan in ang thap thap kan nih theih chuan a lawmawm hle ang tih te kha i ka rilru a awm a. A rukin ka rilru tak takin ka lawm a ni, inchungah pawh. Tin, a lawmawm leh em em na chu kan harthar dan, kan hlim dan hi ni a. Khuang hnih hla chauh ni lo, khuang khat hla kan han sak chang an awm pawh a, kan tui em em mai te hi hei hi a puitling zia, Kohhran puitling zia a ni. Lehlam chauh tih theih, lehlam tih theih miah loh. Ephraim-a chu chhang leh loh ang a ni tih ang deuh hi awm ve a, chhang leh loh chu a hmin theih, lehlam chauh a hmin a ni. Lehlam an leh loh na nana chuan thirbel am thirbel lam tawk kha chu a ut viauin a rinawm a, hmin viauin a rinawm a, a chung lam erawh chu a hel tlat dawn ni mai a. Chuvangin chhang leh loh chu lehlam chauh hmin lehlam hel kha a ni mai a. Har thar danah te pawh hianin puitling ziah deuh te pawh hi a awm mai thei a, tuikual tuna kan hlim dan te pawh hi kei chu a tawk viauin ka hria, a lawmawm viauin ka hria. Har tharna chang reng reng chuan mak khawp mai a, chan chhah bik te, dawn that bik te kan lo chak thin a, hei hi chak tur a ni reng reng lo. Nakinah Pathian in rem a tih chuan kan la sawi anga heng te pawh hi ih ka hmanhmawh lutuk lo va, ih kar tawp lamah chan chhah loh pawn rinawm mai tur a nia, rinawm tlat zawk tur a nia. Dawng tha ber mi hriatthiam loh zawng tak chan tlat te kan han tum a, ah a lo ni vak lo. Mi ai hian dawng tha lo mai la, phatsan hi tum miah lo zawk tur a nia. Chu chu nia thupuanah pawh kan hmuh kha. I chakna tlem te chauh i nei a, chuti chung pawhin min phat lo va, chuvangin ka hmangaih che ni tih ka hriat tir dawn che ni te tih kha. Chakna i ngah a, a ti lo. Chakna tlem i nei a, chuti chungin min phat lo a ti a ni. Chak viau pawh hi tum tur a ni lo a, phat miah loh mai tur a ni zawk a. Heng tiang te te hi tha a ni. Veng tinah hian a pir a nge ni ka sawi thiam chiah lo. Nun dan phung leh kal dan phung pawh mi zai ngai thiam mang lo hi awm thei a, kaihhruai hleih theih loh thlarau chang tlat te hi kan awm ve fo mai a, heng tiang te hi a pawi viau a nia, mahni bawk hian kan tuar a nia, nakinah Pathianin rem a tianga i ngawrawh thuma hruai pakhat kan sawi loh Genesis ah khan a inziak a. I mak deuh mai chu Genesis bung 26 kan chhiar chuan Isaka kha maw Abrahama thih hnuah Isaka kha Pathianin tanawm rawh ka ti tha ang che an ti a, chumi hmunah chuan an dah ta. Mahse Genesis bung 26 kan chhiar chuan. I chu mi ramah chuan Abrahama hun laia mi ṭam tla ni lo, ṭam dang a lo tla leh a, a ti a ni. Pathianin ka ti ṭhang che tihna hmunah khan ṭam kha tla leh tlat mai ṭhin a, mak deuh mai nia. Chutah chuan Isaka chuan chu ṭam chu tuar thei ta lova chhuah a tum ta a ni. Pathianin chhuak suh, awm rawh, ṭam kha tuar mai mai rawh a rawn ti a ni ang chu. Maw? Chhuak lo turin a ti a ni. Tah khan ka ti ṭhang che, tah khan Abrahama pawh i puan in ka kaih tir a ni. Ram ka la entir tur che lamah chuan kal rawh a ti Abrahama nena a sawi khan, tichuan mal ka sawm ang che tihna hmunah Hebron-ah an dah ta a, ṭam a tla tlat mai Abraham hmunah pawh. Tin, Isaka chuanin Abrahama i malsawmna ro chungah tah chuan an awm a, Hebron hmunah chuan ṭam a lo tla leh tlat mai Abrahama mi ni hun lai mi ni lo, ṭam dang a lo tla leh a, tah chuan chhuahsan a tum ta a ni. Pathianin awm rawh tihna hmun kha chhuahsan ta a, Filistia ramah a va kal ta a, tui chhun chhuah te a va zawng a ni, a va siam a ni. Tichuan Filistia ho chuanin, E, kan ramah tui chhun chhuah te i rawn siam a, an ti a. A hmingah sitna a vuah a, tap chungin a chhuahsan leh a ni. Tichuan hetah Amor ho ramah khan tui chhun chu a va siam leh a, hei zet hi zawng a va ti a nih chu tah chuan hei zet hi zawng a va ti a nih chu. Amor ho an lo kal a, e kan ram a nih hi aw engah nge tah tui chhun chu a siam an ti tap chung bawkin a hmingah Esek a vuah a ni. Tichuan a kal a kal a, a tirah chhuahsan maw a duh loh ṭam a vanga chhuahsan A mi bawk a pu Abrahama aw ni lo, a pa Abrahama tui chhun chhuah Amalek ho in an hnawh tawh hnu kha a va lai tha leh a, a hmingah Rehoboth a vuah ta, tah chuan Pathianin mal a sawm ta zawk a ni. Kohhran te hi chhuahsan te khan an tum ruk rilru rum rum mai thin a. Ṭam te hi a tla deuh te hian kan hria a, kan duh khawp zo lo a, Kohhran kha thlarau lampang te kha Kohhran kha kan hmu ro ngawih ngawih mai ṭhin a ni maw? Hei a kei chu a ṭul chuan khak pawh ka ching a, ṭul chuan han chhan deuh te pawh ṭul mai thei a, rawngbawltu te pawh hi kan pastor te kan upa te pawh hmuh ro riau hun daih lo awm ve a. Hetah hian kan han awm a, a kohhran chu ro ngawih ngawih mai hian kan hria a, ṭamna hmunah hian kan ngai a, kan thlarau chan a sang si, upa te chan a hniam si, pastor ten ro deuh bawk si hian kan hria a. Tichuan, chu ṭamah chuan Kohhran chhuahsan duhna te kan lo nei ta a. Mahse, kha hmun kha chhuahsan suh Pathianin ṭam kha tuar mai mai rawh. Aw, nakinah kan la sawi dawn a ni. Hei, tute nge chhuahsan bawk kha? Naomi te chhungkuain Bethlehem ṭam an tuar peih lo a, Moab an han pan a an tih fuh lo zia kinah kan la sawi dawn a nia. Chu chu kan la sawi hmain thuma hruai zaninah kan neih duh pakhat chu Isaka pawh khan kha hmun khan chhuahsan vei rawk a aw. Tui chun chu a tha deuh a va hmu fuh a, mahse hmelmain an rawn laksak a, lo him maw zawng lo mai. Ṭahna ṭahna a ni. Heta kal leh a maw ro zingah tui chun chu a dang an hmu fuh leh mai chu hei zet hi chu an ti a nih chu. Heta Abrahama hun lai Pathianin a pek tui chun chu aia ropui zawk ni a hriat kha hei zet hi chu a ti a. Pathianin a pek ram kha chu ṭam maw hrehawm lutuk. Heta hmuh chhuah thar kha chu hei zet hi chu tih a lo him chuang lo. A rawn chhuhsak leh a tap chungin a vak a vak ta ringawt mai. Tawpah chuan a duh loh hnu Abrahama tui chhun chu Amalek ho hnawh kha a va lai tha leh a ni. Chuvang chuan Kohhran hi kan duh khawp kan tawng lo deuh a nih pawn tuar la, a hreawm a nih pawn i duh leh i mittui hru mai rawh. Lalpan he hmunah hian a ni mal min sawm thin ni. He hmunah hian a ni thlarau chaw min eitir thin. Ei tur pein hei bawk hi ni a kan leh thin. Harna reng reng hi chhut ro. Congress party atangin a lo chhuak ngai lo. Mnf party atangin a lo chhuak ngai lo. Yma atangin a lo chhuak ngai lo. Pawl lian pui pui an nia aw. Kohhran atang zel in a lo chhuak. Engvang nge kan tih chuan. Kohhran chu thlarau lam thil a nia. Pawl dang ropui tak tak hi lo chhuak thin mah se, pawl dang hian chung lam thil harna te a rawn cho chhuak ngai lo. Kohhranah zel hian a lo ni a. Chuvangin heng te hi hriatthiam tur a ni. Harna kan chan pawh hian mi zai ngaiin kan upa te kan pastor te zai ngaiin awm thiam tur kaihhruai hleih theih loh thlarau te hi ngaih ropui miah lo tur. Chuvang chuan kaihhruai theih hian awm tur a nia. Thuawi hi rau ber a ni. Pathian thuthlung reng reng chu thuawina a hlen chhuah vek hi nia. Thuthlung tih te hi e a kan sawi mak thei lutuk a. Lal thuthlung, hnam thuthlung, ram thuthlung te an ti viau thin a. A tha e ni e, ropui amarawh chu ril deuh a awm lo. Pathian thuawina atanga hlen zel hi lo ni a. Thuawina tluka rau hi awm lo reng reng a nia. Chuvangin Lal thuthlung pawh ni rawh se, ram thuthlung pawh ni rawh se, Pathianin thuawi lo te a hrem ziah tih hi ni mai. A thuthlung dik tak zawhna chu a thuawi hi ni zel a ni. Chu chu hriat tlat tur a ni. Thunghruaia chungte chu kan sawi duh a nih chu. Le zanin chu kan thu zir ho tur chu phir pai leh ringtu nun. Kan ti dawn a ni, phir pai leh ringtu nun. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Hmun hniah Genesis bung 25 chang 21 atang khan 23 thlengin ngaithla phawt ila Rome ah bung kua kan ngaithla leh dawn nia. Tin, a nupui chu a chin avangin Isaka chuan Lalpa hnenah a ngensak chiam a. Tin, Lalpan a dilna chu a ngaihthlak sak a. Tichuan a nupui Rebeki chu a rai ta a. Tin, a naupai te chu a kawchhawngah chuan an insual a. Tin, ani chuan, Hetiang a nih si chuan engvangin nge ka dam reng le? a ti a. Tichuan Lalpa zawt turin a kal ta a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I chhulah chuan chi hnih an awm a, i pum chhung atang ngei chuan hnam hnih an inthen ang. Hnam pakhat hnam pakhat chu hnam pakhat ai chuan a chak zawk ang a. Tin, a upa zawk chuan a naupang zawk rawng a bawl, rawng chu a bawl ang, a ti a. Rom bungkua changsawm atangin changsawm pathum thlengin chu chang a ni lo ve. Rebeki pawhin mi pakhat kan pu Isaka laka phir a pai lai khan naute chu an la pian hma a, Chhia leh tha an la tih hmain thil tih vang ni lovin a kotu duh vang ni zawkin thlan lam thu ah Pathian thuruat chu a ngheh theih nan a hnenah chuan a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang Pathianin a tih kha Jakob-a ka hmangaih a Esau-a erawh chu ka hua tih ziak ang khan a thuthianghlim Lalpan malmin sawmsak rawh se. Amen. Pathian nen ai tawngtai ang u. Aw Lalpa min hmangaihtu. Zanina kan hnenah nungin i inpuan mek avangin lawmthu kan hrilh a che. Aw Lalpa i thlarau thianghlimin min ti khat theuh ang che. Zanina hian sawi thiam emaw, sawi that emaw ka dil lo che a. I mite nena thlarau a thawk turin khawngaihna ka dil che ni. Lalpa hriatthiamna min pe ang che. Keimahni ah hian phir pai min hmuh tir la. Thlarauin i rawng tak tak bawl turin min pui ang che. Hei hi min hmuh fiah tir la kan mit ti keu ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Le zanin chu ringtu nun chu phir pai a ni kan ti dawn a ni. Bible hian e a ti mak ang reng thin viau mipa te kha maw kan han in tih pa thin teh lul nen phir pai em hian an ti mai thin a nia chang leh mo te min tia Sek eng ang pawh ni la mo sek kha ni ringawt mai a. Chuvangin min ti leh tlat thin a ni chuti chuan ringtute hi. Phirpai nen kan tehkhin dawn a ni. Le Isaka nupui chu Rebeki a ni a. Zaninah hian tisa dan leh thlarau dan kan sawi dawn a ni ber a. Pathianin keimahniah hian dah kawp a nei a. A dah kawp hi buaithlak khawp a. Nih kawp theih miah a lo nia. Pathianin a thil a dah kawp hi ka chhut ve mai mai thin a. A dah kawp mak thei asin aw. Nunna leh thihna te hi dah kawp a. Mahse nih kawp theih miah lo va. I hma nunna leh thihna ka dah an ti a. A thil dah kawp te hi a inpersan tlat mai thin a. Chutiang chu lo ni deuh zel mai a, hremhmun leh vanram tih te, tisa leh thlarau tih te pahnih khan a kal tawp tawp mai a, nunna leh thihna tih te, thlarau a piang a piang thlarau, tisa a piang a piang tisa, Pathian thu hi ti hian a ni tawp tawp mai a, thlur hnih hian a kal bing tawp zel a, Pathian thu chu hremhmun a nih loh chuan vanram a ni mai a. Nunna a nih loh chuan thihna a nia. Pathian thu vanga i nung lo a nih chuan Pathian thu vang vek hian i thi dawn chu ni mai a. Chu chu Pathian thu chu ni tlat mai a. Thuang hnih hian a kal tawp mai a. Ramri fel deuhin a inthen a. Tunah pawh hian tisa leh thlarau keimahniah hian tisa dan leh thlarau dan insual angin dah kawp tlat mai a. Chu ram chu mina hmuh fuh hi a pawimawh em em. A ringtu nunah hian kei chu phirpah hi pawimawh hi kan ti ve mai mai khawp a, Pathian ina a tih thin dan chu a ni. A dah kawp hi nih kawp theih thin loh tih hi hriat tlat tur a nia. Hmeichhia leh mipa te hi min dah kawp a, a nih kawp theih loh re re. Hmeichhia leh mipa ni kawp hi ni vang khawp le. Rebeki kha Isaka nupui a ni a, Lalpa inchhandam nan hnathawh dan thuruk inthup tah hian a awm a. Rebeki chu Isaka nupui a ni a, Rebeki hian ringtute keini mihring dinhmun hi rawn phurh chhuah a nei a, darthlalang min chhawp sak a nei a, chu chu Rebeki chu a ching a tih hi ni. Pathian thutiam chu nau neih fahrin kha nia chi thlah turin chi tam tak thlah turin Abrahama atangin mal a sawm a ni. Pathian malsawmna thuthlung leh Pathian thutiam lam chi thlah kha awm a reng mahse a ti hlawhtlingtu tur a Rebeki lam kha a nau hringtu tur Rebeki lam kha a ching tlat mai a, mak khawp mai. Ching hi maw unau te u engemaw tin a lo in i mitthla lo ula lo in ngaih bel lo ula tiang ang naupa remchang thin lo te awm ve thei ania. Ching hi maw mak deuh chu an chin chuan tan lak in awmzia nei miah lo maw ka pi in muhil tui hman chuang lo ang. Mutthilh hi that lohna riau awm ania. Mihring dam pangngai hian an tia lawm, mithi minute khat chungin vawi 40 vel lai kan khap an tih chu mawle kan lo khap hnem khawp a, chuti nih chuan darkar khat chungin vawi 2000 leh 400 maw darkar khat sawi ta ila ka thusawi chungin darkar khat lo muthlu ta ula midang muthlu ve lo ai khan inkhawm banah chuan vawi 2400 in mitin khap tlem dawn ni. An mit khap zat khap leh tur chu a hran pat tan lak ngai dawn tih na ni. Chuvangin pian sualna kha a ni ve deuh reuh a. Rebeki kha a ching a, chin chuan tan lakin awmzia nei lo nia mawle. Theihtawp chhuah mai la chin tlat chuan naupai tur hian ching chuan tan la engang mahse tawp tlat. Ama lam tan lak atanga fa nei thei kha ni tlat lo. A ching tlat a, tawp tlat a. Isaka nupui kha ni si a, Pathian chu tiam lah chuan maw chi tam tak thlah turin thu lo thliah, thu lo thlung tawh a, thu lo tiam tawh a, lei arsi, leia vaivut zat, van arsi zat Pathianin a lo tiam tawh si a. A thutiam lam lah chu awm reng a, a tihlawhtling tur lam kha chakna a nei tlat lo, a tawp der mai. Chauang chuan Lalpa chuan Isaka nupui Rebeki chu a khawih ta a. Tichuan Rebeki chu mi thar a lo ni a. Lalpan Rebeki khawih a mi thar a lo nih khan a chhul a lo inhawng a. Rebeki chhul ching kha Lalpan a khawih a, a chhul a lo inhawng a, nau a lo pai ta a. A hawng chiang leh lutuk nge phir a pai ta thawt mai ni. A chin avang khan a mang ang kha ania tawh. An hawn sak mai chu hawng chiang lutuk aniang chu phir a pai ta thawt mai a. Mak deuh mai world record nia ka hriat chu Rebeki phir pai kaw chhunga insual hi a mak em a dang hi a awm em le? Khawvel thiamna atanga chhutah hian mihring a nu in a nau a pai phir kaw chhunga insual dang hi an awm angem aw ka ti. A mak asin, Rebeki kaw chhungah chuan phir an lo awm a, chung phir te chuan lo insual ta a, a paitu a mangang ta em em a. A chin avanga mangang em em kha phir a pai a, a chul a lo inhawng a, hawng chiang lutuk a mangang leh ta. A phir pai te an insual a, mangang ta, thi te dil, engtin nge maw ka dam reng thei ang le, Lalpa hetiang ka pai thei lo tiin Pathian hnenah a thlen a. Lalpa chuan a phir pai te kha mak deuh mai chu a thelh miah lo. Lalpa khan Rebekip kaw chunga phir a pai te kha a thelh miah lo, a awm in zia a hrilh. I sul chungah khan hnam nin awm a, upa zawk Esau-a ka hua a, naupang zawk Jakob-a ka hmangaih a ti ta a ni. Aw nauto hei hi ni awmzia chu. Tihian kan ti dawn a ni, awmzia chu kan ti dawn a ni, Rome bungkua pawl an chiang takin a sawi a. Ringtu nun hlimthla a nih zia lo entir a, Rebeki ang chu kan ni a, Pathian thutiam chu awm reng mah se, Pathian thutiam ti hlawhtling tur hian mihringin amah ringawtin chakna a nei lo. I maw, van thleng tur khian i theihtawp chhuahin awmzia a nei hleinem tih tak takah chuan. Nangmah chauhin van i thleng thei lo. I thatna zawng zawng leh thiamna zawng zawng te, i thianghlimna zawng zawng te nen khan theihtawp chhuah mah la, van thleng turin tihsami misual i ni tlat mai. Chuvangin Rebeki chhul ching khan tan lai ngang mah se, nau pai turin tih the nei lo a ching tlat. Pathian thutiam awm mah se ti hlawhtling turin amah mai chuan tih ngaihna a awm lo va. Chutiang ang chiah chuan mihring hi amah ringawt chuan van a thleng zo lo va. Chuvangin Pathian a inrawlh ta a, Lalpa chuan Kalvari tlangah min khawih ta a, thlarau, thlarauvin min khawih ta a. Mi thar kan lo ni ta, Rebeki Lalpan a khawih a, mi thar a lo ni a, chhul a inhawng ang khan keini pawh Lalpan min khawih a, Thlarauin min khawih ta a, siam thar kan lo nih ve leh hian, ringtu piang thar kan lo nih ve leh hian keimahnia chhul inhawng angin phir kan pai thawt. Chu chu hriat nghal tur. Keimahni ah hian phir kan pai thawt a, chu phir chu tisa dan leh thlarau dan angin a then ta a. I duh chuan rawm pungkua kha en mai rawh, chiang deuh mai a awm a. Upa zawk Esau-a ka hua a, naupang zawk Jakob-a ka hmangaih. Paul-a'n zawhna an zawt dawn tin hre reng a, engatinge upa zawk Esau-a huat, enge tihsual, engmah. Ani leh ngatinge Jakob-a hmangaih, enge tih that, engmah. Ngatinge nu pum chhungah ka hmangaih a tih si? Pakhat ngatinge hnawl a, pakhat engatinge thlan? tih a ni. Paula chuan, E, chuti zawnga a Jakoba leh Esau ang zawng an mimal zuk chhut tur a ni lo, entir a nei a ni zawk, thlan lam tu ah Pathian turuat chu a ngheh theih nan a ti a. Hei a awmzia chu a ni ta a ni, keimahni chhungah hian kan tisa dan, Keimahni bawhchhiat ni atanga kan sual kawl thinlung bawlhhlawh kha ka nuin sualin mi pai a tih tak thinlung kha upa zawk a tih chu nia. Kan lo piantar ve leh thlarau keimahnia Krista Isua lo nung kha Krista keimah nung zawk a tih taka kha Isua thlarau a lo piangthar a kha naupang zawk a tih chu nia. Piangtar nunah chuan a tisa sual a pianpui zia leh. Krista Isua Thlarau a lo nung kha an inmil thei lo va, an insual ta a, an indo reng a, chu chu a ni zawk. Chuvangin ringtui a lo piangthar ve leh hian phir pai insual reng angin keimahnia tisa dan leh thlarau dan a lo insual ta a tihna a ni zawk. Ka sawi fiah thiam lo em? Pawimawh em em ka tihna chhan chu maw? Kan pianthar ve leh hian thlarau a awm nghal kan tum a, thlarau hlang a awm kan tum a kan buai alawm. Camping ah te kan lut rui rui a, kan lut ngun tawh lutuk a kan beidawng zo ta vek a niin ka hria a, nih dana ka hriat te hi ka sawi mai mai zel a kei chu. A nih dan tur hi kan hre thup tawh a. Keini team kan rawn lut ve leh a, lu pawh kan tum mang tawh lo. Mi beidawng ruihhlo ang avanga tawnghua thu suah khatiang ang buai te tan lo chuan luh chi ah pawhin kan ngai tawh mang lo nia ka hriat a chu kan inti luh lul zo lek lek tawh niin ka hria. Hei hi chhan ni bera ka hriat chu Kema kan han lut a, tisa sual pu thinlung sual nen kan han lut a. Thinlung thar tha em em nen chhuah kan tum a, kan luhpui thinlung tisa sual tho kha kan chhuahpui leh a, kha lo chhuahpui tur a awm si lo va. Unautu, duamna te kan lo luhpui a, kha duamna kha hetah dahkhawlna kan siam si lo va, Kan pianpui zia kha nia kan chhuahpui leh tul a, kan pian kan pian thar tak avangin kan duamna te kha kawmthlang pa kawl tir ngawt thei bawk si lo va, kan kawl ta reng a, a lo chhuah changin a ngaihna kan hre lo va, keimah pawh lut ila ngai tho in awm leh ang kan ti a, aw hei hi maw awmzia chu ni reng e. I tisa sual lo luhpui kha e, dahkhawl nan awm lo hetah i chhuahpui leh dawn. Mahse nangmah Krista thlarau lo lut nen khan an indawm anga chak tur i thlang zel dawn alawm. Hei hi min a hmuh fiah phawt chuan a ringtu nun a fel a buai hi a zo ang. Chu chu nia camping sermon hi kar leh crusade ah ka phawrh mai dawn ka tihna chhan chu. Rawngbawltu rualte hian camping hi luhna tlakah kan ngai tawh mang lo. Te chu vanduai ka intih riauna chu Pathianin speaker tura min koh chhuah hun hi mi beidawn thup hun hi ni tawh a. Camping thlakna an zawn mup mup laiin min ko ve a, a pawi hi ka ti lutuk. Sanghnih hma lam te khan Pathian hian ka pian hi ti hma hret se khang lai te khan min lo ko se tha tur ka ti a. Min pe ve ṭat a nia aw. Mahse kan lo lut a, miin an ning tawh kem hi. Tunah pawh dan zawh kim 2000 chuangah a ka vui amaw in tiang tih ka hlau a, thil awmzia kan sawi chu lu na tak takah hian kan hmang dawt kan hmang tawh lo. Kan ringtu nun a fel ta tihna a ni chuang der si lo. A buai ngaiin a buai reng bawk si. Lut dawn ila eng vak mah kan ni dawnin kan hre bawk si lo. Aw nauto ringtu nun chu phir pai ang a ni a. Kha thinlung sual bawhchhe thinlung entir nan Pathian min siam zia ni lo hi kan kawl teuh a mihring hian. Hurna te, duamna te, itsikna te, tauhna te, hlauhna te, rinhlelhna te, heng hi Pathian min siam zia ni lo. A tirah Pathian min siam zia ni lo. Bawhchhiat ni atanga rul zia, bawhchhe zia kan kawl kha ania. Ka nu in sualin mi pai ngai teh khaw lohna dinin ka awm, bawhchhe zung zam a ni a. Hurna te Pathian min siam zia ni se, ka nui re lai te Pathianin aw le ka siam ang ngeiin an hur ta, hawi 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 a tiang chu a ti hlei nen. Engatinge mihring hi kha thinlung pawh chhiatna zungzam keimahnin a kan tihfel thei reng reng lo kha keimahnia hian a awm si a, aw nauto kan han pian thar khan chu chu bo vek tur emaw kan ti a, tha deuha chhuah kan tum a, mahse a lo bo ta si lo va, kem kan han chhuak a, kha hurna te, duamna te, chakna chi. chi hrang hrang sual a lo chhuak a, piangthar leh ta lo ah ka lo inngai ta a. I piangthar leh ta lo a ni lo. I piangthar chiang lutuk, i do tur a nih zawk kha. An man lo thin lo hei hi. Pulpit a ka sawi kha a awm lo em? Chuvangin kan do tur hi kan hriat a ngai a. Kan buan hi tisa leh thisen an ni si lo. Enge heng te hi awmzia? Ringtu nun man mang lo rawngbawltu hi haw lo ula kan thu thup a nia Zoramah hian. Enge do tur? Heta mi sual do kan tum a, Bible in do tur a sawi chu maw? Keima sual hi lawm do tur chu. Psalm ziak te kan en teh. Mi dotu hi ka hmelma ni si lo ni sela ka bei let ang a ti. Chuti tunge ka hmelma ni ta? E, min rawn dotu lo do let ve zia thinlung hi ka hmelma chu ni zawk. Hei hi kan hrethiam lo. Chu indona chu chhungrilah hian a lo awm ta zawk a. Keimahni a thlarau lo lut khan kan tisa dan a do ta a. Chaw kan tisa dan tak mai chu lal chakna te, ropui duhna te, mipat hmeichhiat hur chakna te, Damchhung ropuina lem te, unau chapona te, khang kan kawl, bawhchian ni tanga rul zia kan kawl kha thlarau a kan lo pianthar hnuin keimah thlarau lo nung khan chaw chu a do ta a, chu indona chu kan dam chhung a kan kawl tur a ni. Phirin sual kha Pathianin a thelh lo va, a awmzia a hrilh, a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang. Pathian chu fakin awm rawh se. Hei hi eng nge awmzia? A dik tak chuan maw? He tisa dan kan kawl chi hrang hrang, duamna te, insikna te, chapona te, a sawi ang khan hurna te, ropui tura te heng zawng zawng hi kan lo pian chhuah sa, kan lo pian chhuah atanga kan nei sa zir ngai lo a ni. Bawhchhe bawhchhe zia hi kan kawl tlat a ni. Zawhte in ngiau a tih hi a zir chawp a ni lo ka pi, an hnam dan. Bawngin bu a tih te hian a tih palh a ni lo. Bawng tih dan a nia, an hnam tih ve dan. Bawng hi engtikah mah ok a ti dawn lo. Bawng a ni tlat a. Chuvangin he bawhchhe ziaah hian chapona te tisa kan dam chhung hian chapona te chakna sual chi tinreng te Duamna te, Tisa kan awm chhung hian a bo dawn lo va, chaw sual chu kan kawl reng a, mahse Krista Isua zia lo luh chinah chawng sual zawng zawng a lo inlar dawn apiangin Krista Isua mingin kan do vang a, aw i chapona sual kha a lo chhuah dawn hunah Isua mingin ti mualpho thin rawh. Chu chu lawm thuthlung chu. Hei hi kan man lo reng reng tam tak chuan rau hlang a awm phet kan tum. I thawk chhung chuan chau thei ni kha i taksa ngei kha engkim tihna nia. Engang pawn rau la e bingbilet zan khua teh naktukah i thlarau a sil lovang. I taksa tho a sil ang. Eh? Chuvangin He kan taksa kan awm chhung hian sual do kawngah te hian mi sual do lova mahni sual ngei do mi ringtu boruak hnek loa mahni hnektu kha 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 lawm ringtu nun dik chu sual hi awm hla vak lo. Thil hi hnaih lutuk chuan kan hmu thei lo an ti. Mitmim te hi e hnai lutuk a mahni mitmim chu hmu thei lo reng. Chuvangin sual te pawh hi do hlat kan tum lutuk a, a chhawngah nangmah ngei mai khan a awm a. Chu chu do tur alawm. Chu chu thlarau dan nen khan a indo ta a, entir nan mai mai. I thinrim ta vak mai a, thinrim theihna kha ila kawl a, khawvela i awm chhung chuan i pian thar avanga kawm chak pa kawl tir daih thei kha a ni lo va, thinrim thei kha ila nia, i lo thinrim ta vak a, ang vak emaw. Kut thlak hial duh khawpin i lo thinrim ta. Mahse nangmah Krista Isua hmingin chawi thinrim em em kha i sum ta a, i thinrim laiin i tawng duh lo va, tawng chhuak duh ta lo va, i ngawi a, harsa mahse Pathian hnenah i inhlan ta zawk a, i thinrimna chu a mualpho a ni mai ti khan Setana tlawm a ni mai. Chaw indona chuan Paula kha mihrat khawkheng a lo ni a. Philippi bung khat chang sawmthumah indona keimah in hmuh thin, tunah pawh keimah a awm tiin hriat, chu mi ngei chu in neih ve tak hi a ti. Chapona te, hurna te, elrelna te, awna te, khakna te, khang zawng zawng kha Paula'n a nei ve vek a, mahse a lo do thin a, indona keimah in hmuh thin, tunah pawh keimah a la awm reng chu chu in nei ve ta min tia lo. Chuvangin ringtu nun sual do hi sawta mi sual ni lovin chhung lam indona phir insual a lo ni zawk. Chuvangin chu phir a lo insual chiah chuan chak tur kha kan thlang thei tlat mai ni, duhthlanna pawimawh zia chu. Motor khalh hian tunge kan nih chu hriat a awl hi kan ti khawp a maw? Aizawl kawng a chep ropui sia, zanah te hian light down miah lo mai a mi rawn ep chuan an han tia down turin an han tia down bawk si lo chuan hi up ve sak mai he he thinrim leh thinrim ka kan a intawng ta mai thin a. Aw naute, kha thinrimna lo chhuah dawn ve leh khan he thinrim nei ka do tur chu a ni, i hmelma hre chiang rawh. Chapona lo chhuah inchhungah an buan buanna tur a lo thlen khan he hi, he sual hi ni ka do tur chu, chu chu man rawh. Chuvangin he phirin sualah hian keimahnia kan chak zawng tak lo chhuak a kha thlarau danin a do ta a, ka chak zawng tak sual ka do hneh khan Rom bung riat chang 13 ah taksa thil ti te thlarau a intihlum thin chuan in nung ang a ti alawm. Chuvangin i taksa tisa duh zawng kha thlarau in do zel la i nung mai dawn alawm. Zu i chakna a lo chhuah khan ka da ti reng reng suh. Thlarau pawlna i dawng lo va, zu chakna hlirin i khat a, i dak vang a ni lo. I zu chakna kha i do tur tih man chiang la, chu zu chakna chu do tlat la ti duh miah lo la, taksa thil tih thlarauin i ti hlum a, i nung dawn Pathian chu fakin awm rawh se. Chu indona chu lo. Galatia bunga chang 17 ah phei chuan tisa hian thlarau dona a chak a, thlarau pawhin tisa dona a chak bawk a. Cho leh cho, tisa dan leh thlarau dan kan chhungah a awm a, an insual reng ang chu. Chu chu kan lo kawl reng a. Chuvangin he phir insualah hian Lalpa chuan min thelh sak lo va, a awmzia min hrilh a, upa zawkin naupang zawk rawng a bawl ang. Upa zawk a tih chu Pathian bawhchhe zia sual tihsa dan khan thlarau dan kha a hnuaia intlu lut zel ang a. Entir nan thatchhiatna te hi upa zawk tisa dan kan kawl kan thiam sa kha a nia. Kan thatchhiat a lo chhuah ve leh thlarau dan hnuaiah kan intulut ang a, thatchhe chung chung pawhin lal hna kan thawk lui tlat ang a, kha kan hnena kan chan dan tur chu a lo ni. Hawi nau tawh keimahni en phir insual a awm a, chu phir insual chu min a hriatthiam ve leh do tur dik a man thin. Chutichuan ringtu nunah chuan midang dona ni lo, mahni sual dona a lo awm ta a. Keini chu mi sual do phet kan tum a, kan han do chhin a. Kan fel lo zia an rawn hmu let a, min rawn do let a, kan in do tawn a, kan in do ro kha a ni leh ringawt a. Chuvangin ringtu dik chuan amah kha do thin. Khawvel hi hmangaih suh. Enge khawvel hmangaih lo tur chu saw lai lei min sawmi hmangaih suh u tih ni lo. Khawvel hmangaih suh u tih chu maw mihring keimahni nge hi kan nih zia chu khawvel chhung awm an sawi ta chiah ti sa chakna te mit chakna te pa tanga chhuak a ni lo dam chhung ropuina lem te khang zawng zawng khawvel he mi chhung a lo awm che chhuak thin a kha do ro ti ta a thlarau leh tisa in do nei mahni ah a ni a. Chu chu min do na chang a hriat hunah ringtu nun a lo fel thin a ni zawk. Pathian in a thu thianghlim mal min sawm sak rawh se. Amen.